Oh, masa in hi April ni som pani sang ni som ni panga a Millennium Center a kan society bung ro sem tur kan lei na a kan chet vel na ania hei then kata hian step hi an lo da le tlat me a sira mo la ya mo hian wheelchair kal theina han siam zau se ya ol sam mai tur na step hi kan war ma thina tul vak lawa hian step hi kan da le thin hi a boi tha khop me mani in chunga te po hianin le mun thang han step hi war lu dok lawang uti karon soi ma sadua chuanin ti hianin mi puina in kan kal ve thei tok ani chuanin kan society bungruwa hi ti hian kan valei ob pathumin chuan asem na tlang kan nei le chu tan na tlanga min mang khom ho na te chu kan lo en ho le ole voini hi ni som paru a April kumsang ni som ni panga hania voini ai hian spinal cord injured and person living with wheelchair society te chuan an pol member te ta na thonin bungrua han ma mo ang chi a kathetar te le dai par tiang reng tam tak mai an sem nin kan lo hria chumi chung cha chuan tuna hian an pol secretary pizela rem sangi komna hun toy te kan nei don ani le ka pi chi bai le ale chi bai le khonga in a tuna hian in pol member za thi mi hril thengem tuna hianin pol member za som panga vel kan om me kani oh chung ho chu aizol kho chung big nge nia mizoram pumpui ti te kha oh mizoram pui ania chuan tuna hanin soitel sham ka do chu kan founder president ni USA ya Maryland tuna om me ka chu ti lo chu mizoram chu mi kan ni ani tak chu ani chuan chung ho chu eng tiang nge a ma ten tran puina te in lo peto thinem ti te kha kongai min hril thei chuan ama khanin tranpui na hi kan theiang tok in sum hi kan tuak ve a kan theiang angin kan lo in pe ve thina kan lo in pe tam thei vaklova rising day te kan nei ve a chu ta chuanin kan rising day lom hianin tranpui na te hi kan lo in pe ve kan phak ang tok in chu ta po chuanin duang hi kan in pe kim thei lova member hi kan thahnem ve mamo kan nga a kan hal sa ve tlanga kan in pe kim thei lova tun tu mai ro hi chuanin social welfare department in state fund atangin minron ngai to sak ve hlo meya chu chu hei tu kum dang ain tum dang kan semain ai tam tu na hian kan sem chuak theya kan lom khop mai ani tak chu va lomom ve o har sana tam tak tok te tan chuan a ma pawin lo luang chuak to thin tina ni ta chu tianga nang mani pol ta na in thei tok te chua dam lo le har sa chung chungai lo ti thin to chu in fakom hle in ka hria in chu tiang chu lo ni ta se mi malle mo pole mo anga tan puina te hi in dong to reng em kan dong ve zeu zewa ei pomal so manga ka doctor mal so manga ka hemi ne na tang hianin wheelchair hi kan dong to a chu chu kan in sem a har sa swal te kan sem tlanga chuanin no vehicle zone sang ni somni pali kami kum kha kami khanin sanghai ho hianin kan bung ro zor tur hi thomno min peteu maya chu chu kan zuar boka chu chu tranpuina kan ton ani boka chuanin mimala tangin engemaza ti kan dong boka chuan sarkar atangin social welfare department atangin christmas zone khanin christmas present a sum fain kan donga chuanin tontuma hetia bungrua kan sem theina san chan hi social welfare department atanga kan don ani bokani alo mom hle mai doctor lama so ma ka d3 business nei tu pa na lo tran pui to boka tin shanghai bazar nei tu ten lo tran pui to boka an chunga lom thu kan soi ngal ni sela tin kapi top nan lom thu soi du emo engamo han soi ve hrim du te nei em lom tu soina tur hi chu atam khop maya kan soi seng lovanga ti hianin kan society hianin kan theiang angin thil te kan zuar ve thina henga hianin thanem ngai takhian min lo dor ve thina
kan thil zor ang te thahnem ngai takin min lo dora kan lom em a kan thil ti na kong tin renga hianin min lo support thina chuan no vehicle zone ate po kan thei angin dor pui pheya ti le zar ko ta te thil te kan zuara chunga te chuanin mitam takin min lo dora an thei to kan ta nan chua kan lom em a kan soi seng lova lom thu soina tur hi kan nga ma se ami mal tak khanin kan va soi thei lova chuwang chuanin kan chunga khongai na lan tir tu te zong zong chunga khanin lom thu kan soi tak meu ani le ole tunai hian in nei tupa pudina kan kom dona ani hi an society office nei tupa ber ania ani zara hian office akal ram ania ani hian soitur tam taka nei dona une mo chen president aloni to thin bok nin country a chunga chuan enge soive du te anei kan lo zot dona ni kapu enge voinia in thilti chungcha hian emo lom thu soina ang chi te emo po ai vei zong te khongai takin mi ha soi chu sak ta che ni hei voi ni bi khem soi potila hei china kan ma kan thian ten an lo soi to a tian kum tin hianin kan thian te har sa jok le mamo te tan an mamo ang chi chi hi an ron soi kho ma ti khan kan thiang angin sum te la khom ve in kan in thon thri na thing tang lam i kan ngai poi mo bera chuan hei voi na po hemian thon mai tur hianin natla na nga ya ke ni ho hi kan han natlang hi ke ni ho wa nom kho bi chu zung thut thei che thut thei vek nia khatia ga khanin mitam tak hei voi na po kan natlanga alo mom tak me wa an kim kan ti fel vek to tu na hianin chuanin na thon chuana le tur hi hianin chan bik te kan han ne chumi kho tang chuanin chumi te na chon dai la lama ol samang tiang deu chi khanin tin office te dor lo ngai lo thei lo kha nga po khanin hei thena chuanin kalna te hi lo nuam to a thena chuan lift te hein om se khatiang rem te po han om ta se lift pui lo te po khatiang ha chuan kan tan chuanin alawam khopang tin chu ba kha a then office then khat chu step up step za chuang in puak chhawai te ne kutamin ngak turin taxi te parking rom fel box hi rawa khatiang te khan problem hi kan nga ve khop mai tin hei ka soeng khanin in en kol life kan nian tuar em ve khatianga han chua nei kho po hianin khatiang deuh te kha kan du ve a tin chu in en ti kan nei te po hianin ke ni ang chu nang tuar ngot nong got thi kan ni ta chu wangin hei en ti te po interrei ngai lovin te tiang te sarkar hen ti ma ni hoi disable kat kan nei a khatiang ani kha chuanin wheelchair ne kan kal kha chuan in ken dan thi om se ti kan du khop mai ani tak chu alo mom lu tu ke kapu chi bai le khongai ni ming le in society a ini na te min riu thengem coming to Malsom Pluania, Spinal Cord Injured and Person Living with Wheelchair, Society of Mizoram Ahian, President Kanimegani. Ani chu ani le in Paul in society a hian in engtin nge engtia member ni tur nge Kan society Ahian in member ni dan hi mi pakatan cheng zahni ania hi dam chung dai kan timaya tuna hian chuan chu kan kaldan ani rie in Paul a hian wheelchair mang tam takin om don ta a chung wheelchair mang ho tan chuan aizol khopuya han chet vel le office han dor vel te dam loin lama han chet vel te hi anuam tok to in hrem he til hi a boi thlap khop meya ma te ai chuan ma chu kan son te meu meya ama ro je tuna hian in ma son na tur tam tak kan la neya office dor le thei lo te pui punna kal thei lo te dam doina te po kan lu ve le thei lo nei tam tak aloma he ngan chuan ma son na tur tam tak
kan la nei in ka hria ani le van tlang hmuna te hian a heng wheelchair ma ho hian har sat na in tok viawem hei chu kan tok na sakop mai a chan chu kan ram hi tlang ram mani wange step hi kan uar khop mai a wheelchair han kal thei a siam mei thei a poin step hi toy te tal hi kan da zel mai a heng te hi hui pun na mun te bazar a te sikula te office a te hetiang hi tam em mai a heng hi sarkar hian heti lo dewa ti dan hi angai tua thei chuan ngai tua se kan ti khop mai ke ni pol chuan a chan chu wheelchair a hian in eng tiang e kan om ve don ti tu man kan threlowa tu nak tu loka po kan om ve thei ni ti hi mitin hian hria ila step war lo hian step kan siam ani pon wheelchair kal theina hi chu siam thei zelila alom omnga tang engemaw han soibel du te hi neem hei voina kan member te a thei an ron na tlanga an tlang ho chunga hian an tlang ho te chunga lom thu kan soya chuti rualin ron na tlang ve thei lo te ma lom huna te min lo tong trai puya khang ho zong kan member ho zong chunga khan lom thu kan soya nge ti hianin kan hna tlang lai hlim thla hi tlema zawng hi a top nan hian ka ron da le bawkanga tian bungra sang bungrua tia khanin keimani kan dat na ina kai hnoi kan mamo ang chi lapua te urine bag ka thetar ti te chi sang in thiar na ata na kan man ro te khang ang sang kha ti hianin member te a kan sem chhuaka ti hian a pekin kan hna tlanga chuanin henga kan sem chhuat theina chan hi social welfare department ina poisa min pe ka tangin kan sem chhuaka kan an chunga po kan lom em bok ani